min hlap hrep nuwa chemte hriam tak mangin min vit sok sok ani berin ka hria min vita min zain min chandara min thui khom le ina ma ang bok chuan min vit non le ni mai hian ka hredeu way of life bung som ni pakhat na ziek tu lal throi tluanga ka pian a hnulama khul thu thanga dik ti chiang takin ka voi khat hriat na ni ana sat le rap thlak zi tlang soi hat ham chu lo ni to sa hrim hrima keima ngei po hian mi tam tak ka tangin boi tam tak chu kalo hrewe to thin tho ma se an soyang em chu ni kalo ring chi alo deuh thin kha nia mi hring chu tiang em chu ni thei ka ring lo thin bok nen ma se ka ring sual chiawa chiang te an lo soi dik lutuk tlat an la soi kim lo mai zok le ngal ani anin bulvela chuan phui nam kung lian tak tak va phun sak mai te hi dik tak chuan ka chak lutuk ringot ma pui chuan chan let mai kha chak mel hle chu kherero chu ti chi lo thung training thatak nei ma sa si lawa saki huai ma chon churi sa sang lutuka atrong ka phal ta lo kha ni pasala nei don ti kha nge om zia ni ta le Victor vauzam na na soi mai nge ni pasal chu nei tiran tum tak tak nge ni ta ang le hriat chian wa tanga e ni tai gari idea ni ngei chu karing het sa thlapa engtin tak chuan chhun jom chhozel ta ang mo kan mel hriat ngai mi lo te po ril runa takan omlai te kan mu hi chuan kan lo khongai thina ni ngai kha chuta kan thian mangai te na mu phei hi chu khongai na mai ba ka kan nat puin kan tor pui em thin chu ni ber hi pasal nei lam ka kan han ngai ven chiang dewa atak tak lo ni thim thu nei na hnuai kun khowela hian pitai gari sang luani e han vo daya han vo zam thenom tak silawa chuan lal hrotin avok puilal len hai mai chu ni sia eng tianga malak ngei du kan han ti la chuan kan thian ala hian engma ti ngai lo ve hetia lo in thir fili mai hi kan ti tur dik takalo mani ati deuh tlat zel anu le afar nu te din mun le chan tur han ngai tu thui deuh thina nun pui ban san chu har sain hreom don hle ma se amangai te ta na ban san mak chu tru le ti si ka hria thiam pui ve thin khop mai le lama a mei che mangai em chu oma ale lama thung chuan kha le chen mai har sa tak le ra thei huam chunga mai na ne na lo en kol thin tu anu te tui ngei mai lo chom lian tu anu om thung zan khat Victor atina kaleng chueng engemaw kan soya nidang ai chuan kan ti po subject adang lam deuh boka kanun hi makiti ve thin thovem engemaw chang hi chuan lim hi kata na rem velo em mon zok o ka ti thin ni kho kan hriat tira tang to vo in thlenga thil thlen dan te chu chian chuan kana ani Victor chuan ati ta inat dan tur chu ka hrialom hriat thiam pui tu ber chepo kani ka ring bok kong dang deuh dapin in ruk mai te hi ngai tu ve ngaim kalau ti thung voi tam tak ni tin zan tin mai hian ka ngai tu ve thin nge yalom ma se kanu le kanau te hian hreman tor ka phal si lo ke kom lo chuan an ni mei chepa ni chau cheng tin ngan khosakang kanu la arisel na thalovin rin buru chi ni to bok si lo nen kapa khaladam ve ni se ka han ti tak em hetiang ringot mai hi chukan ni bik lo tur ania aron ti chuan ka thiam lutuk tlat no te tluk deuh tho kan ni lai tanga in kom le in hreto kha kan ni tlat ani ka thian pa hi kalai na tak zet ipa chuan van rama tangin alo thlir nge yang che tuna ngei po hian chu ka hre chiang ani chu lowa ipa chuan nang afapa hi thutluk na dik tak siam turin ring tok hle bok chati ka hria ni kalau tia ke ngei po chu ka hnu ka ul deuh nun pui hi ka mangai lutuk ma se mangai hle mai la kanu le kanau te hi eng tikong ma in ka thla thlam thei bok si lo ani kim kimital hian eizon na pa ngai le nget dewemo mumal dewemo regular lak lu na tur na chete tal nei se chu ti dan om nge yang
ma se chula ani si lo ka chung ko hi ka mo phut na ni ya he tiang ang ka tor te chu khuwa re ya ala re ve mayang ril ru she om ti ang reng ho hi chu Victor chuan han ti ya a eng zo khinge na ang ka shelo kan mangai berten mual min liam san nge ni anga kan mangai berte he hring nun dam chung eng tika ma kan ta ni ve ngai to lo tur atang dang bela khiang an oilai thlir liam hi he zon hi ke ngei po hian ka hriat bik si lo chu ke chu pani hian ka thei don lo ve ve topin ka hria ngai tu po ka ngai tu thui du lo chu lawa ril ru kan ti ha mai mai zok nu sangi Victor anu tak po chuin ngai tu na sa ve hle apasal boral malu tuk te chuan alunga ti chethar le thin afa te chu mangai in duat hle ma se pa nei talo chulan chu hun alo om lo thei si lo an re thei har sat wang maya fa pa mangai em mai nol an ni taringot mai chu nu tan chuan hria ta han hreum don tak em ma se enge ti sak the nei chuan engma renga ti sak thei si lo du thu sa mai lo chu thei ni se chu nun na hial po fa palim nan chuan hlan mai hnial lo te lul nen afa pa chuan ama nun nom na tur thlang lova ama anu zo ka thlang tlak te chuan nu ka ti ul zual thar thin ani afa pa hian hetiang em hian ani mo ama hring tu nu pol ni po zir chuak lo nu ber ve tak le mol tak hi lo mangai ni lalpa ka fa pa hian hlima phu ve sin no pangte chawni lai na pa hi hruai sak to a hring nun zin kong la har sa em thin bok nen tuna a mangai ve em chu chan le don si amo ilaka hian vui thei kani lo ti ka hria ma se khongai takin ka fa palim nei thlen tir hra mang che ti in nu sang tan chuan ama du taka siam tu lalpa au mai lo chu ti thei dang reng a ta si lo chu ti mai kan thian pa ril runa taka tir chu ke ni thian te pani hian kan tum lo in kan ngai dan ani thei ta hau lo mai le a mangai em chu ta ni tir nge chu kan tum ta bur tlat ma se chu thil chueng tiang in nge ti ro chungai tu ma sak fe ngai thung ngei bokang ama Victor pui hi kan ron don reng lova tin a hriat po hi hrehek lovang ati thei zong chu kan du dan anga thil eng kim mai om huna lung oi takalo zom top le lo pom top ani to ang hetiang hi chu kan din mun lo in thlak thleng ta po ni ila kata na ti ve don tho ti ka hria mual pho thlak tak po ni se kan mual pho mai zelang za na ko na po min din tir se kan zak le mai niang chu thian te hlut na le poimo na hre chiang tu kan nia kan thil ti tur chumin han dang thei reng an om lo to pang le in mangai te pani chun om dun ngei tur ani ti chu thupuya thlangin atul ang ngai tu le ma la turin mangai nen chuan kan phedun nga zat mai ma pui po chuan Victor te din mun le an bo ruak te chu hre veka a khongai thin khop mai ani mei chia ti taka nun pui nu chuangei hian angei hlu to ko boy ni ngat se chu in draw pui hial mai te chu du to a rim chang ngat se chu nek shrep mai po ania lo thu te chu la soi ta deu ang le ngal dik taka soi chuan ka bial nu in sual lai hi ka mu chak lu tukani eng tiang chi athiam nge ni ti mol hi ka hriat chak lu tuk chu nia nula mel thalu tuk mai in karate han thiam tlat mai chu thiam sati mai la ni lo zui nun pui pa pu eskelia na po chu ngai tu na boi tak mai chu na vei nguta afanu hi khongai ani adu ber mai anu in ne phal lo bur mai si nen anu pui na sat zia a hria a chung ku mol pho mai tur chungai ngam lo vin ngoi mai ri zo kani ma se a thei riang emo a han ngai tu kul deuh chang phei chuan chu ti em mai ma ni nu pui te han ngam lo ringot mai chu atlom thla ka tiril ru ve thin hle afanu chu dam chu ngana tak tur han om tir ringot mai chu hring dupa tan chuan ol sam don reng lo ma se malam hun chu pathian kuta angat lata afanu chunga ro rel sak dan chueng po ni se thiam takapom turin alo in pu cha thiam mai angai don ani tiger hi han piang thar hlau mai se chu hetiang a buaina le har sat na te hrep hi tu chunga ama thleng om der si lo ma se tun din muna chuan a khosa zia
hoi her le aril ruput manga tang hi chuan pian thar lam chu hnai lo ve khop hian a hriat bok si keima tak phei hi chuan a pian thar thei po karing to hrep lo piang thar tur chuan tir ko polang deuh khan engin a chhun thluk ve deuh to pangai te karing zona angtal khan ngapui ko chunga ni thum le zan thuma ve ngai te poni mai thei bok a na hmuna piang maya chuan a patil tol ni om tak hian lalna le ro rel na te chupum bil vek tumina huk dum reng mai chu ni sia a chen pui a chung ku te mol mai hi ka ngai sangin ka fak thlo tani an do theina chu ro pui ka tilutuk bok hun rei tak chung tai gari ro rel na hnuaya an kun thei chu ni sia ekhai ovadik thelo chur vele honor among thieves hun liam zel hian kan be seilo thilaron nuk chuak hlol zel chu ni bertak hi zan khat ma puite na kaleng chuan kamel hriat ngai lo tlangwal pani kumlama chuan ke ai upadeu tur si thung hin lo ve kurani chu tu tenge an ni a engti tura lo kal ve ngot nge mon ni le rei ro chun lem lo ve ka thlina tang rei lo te a chuan an ho ve le mai bok an ho nu chuan engwang lo kal nge an ni tu tenge an ni chu ka hriat chak em awangin ka zot tange nge a khami te pani khan in soi mang chuan photographer chuak tharin ti an ni ome magazine cover le social media vel pho chuatan ma pui chu thalak sakan lo tum hiani engtiang takin ngen lo in biaka an lo in dor ti ka hreman talo chuwan zia lo tak em engkim hriat ve vek ka du sin mole ma pui chuan enge ka ngai dan ti chuan min han rona ka phal le phal lo te chumin zot tel ngala ke chuan rem hi kan tilo na samai khopa khang mi hring tu tenge po hriat lo khan an ma ni hlok nan le an thalak ti lar nan bak mai an hmangdon lo ti khre chiang lutuk chu lo renga reitel telanga saruak deuh keng kung ten be sei mayang ti a hlo mani chiang tak hian rem ka ti lo thu chuma pui po ka hril tlang nga rot mai mizo thalai hi kan lak lo tual mani kan tlei rol tela hian le kha thiam ni ai chuan lam thiam ni an du zoka exam result tha nei ai chuan Instagram FB le atam mai hetiang vela loro sek hin thlang ta zok thiam na le fin na ai chuan ma ni in the lar tum phet kan thu pui ta zok ani hi hetiang ang chi manga in the lar kual vel chu karem ti lo na sa ma pui tak po hian a du tlatani chuan kanin kop thei to lo tur thu le kanin thlen hlen ngal tur thu chu ka hril chiang boke ka ngai dan chu hre chiang to boka abak chu du thlan na ni to mai mi in min shelawang ti hlau ni om tak hian video toy te kan siama om le moi po kan ngai pui mo zo talo kan ming chiat na turani ang ti lam reng in kan ril ruwa munalu ave to ngai si lo social media vela in the lar du luata thil om ang lo le moi lo tak ti chu kan ching ani ber hi min hriat na turani phot chuan ruak deuh keng kunga lan chu mai kan tlei rol ten an thlang jok ta si mi zong mo ka bial nu han in phel vel tur chu ka ngai ngam lo ani e lar ve vio mo in ti line mi en niam le mu sit ruk mai choni don si social media in phel ruak le lor sek kho hi chu mi pa ngai chuan nu puya tan tak an du lo lutuk tuin nge ma ni nu pui te saruak keng kung thalak midangin an mu ve phal sakang kha dai kha sin innu thil kha common lo khop mai ti in mi tan min fiam ta se ngai thla ka num lo viawang nun pui pasal nei hun tur po choni telin lo nai tel ta an shom ne ro chani tin pung tul thung si ama nun pui tak phei hi chuan voi tam tlan dun mai hi du in a rot thina ma se Victor Zok hi ngoi dai zel thung si tuna chuan nun pui ngei po chu be dong ti tran to chu ni ber Victor po adem om lutuk shan bik lo Tigerin anu ri sel lo numol ve satli tak mai le afar nu duat em te rap thak taka han vau dum tur te ne so tak maya trong khum nan han tur te chu han ngai tu chian chuan a phal thei bik ngang si lo ani adin mun chu khirin alai thei thin le lama thung po ma ni sing tunu ngei mai lau le tri reng ani tin san tin han tra ru ker thin mai zong
nun pui tak po chu tu te mai po chuan kan leina tin kan khoi thin hlom hle ani zan khat chu kei point ma pui chu bia in trulna wangin engemaw thil lei tur neu neu ka nei ho chu ka hril ve a ani la chuan a hre thiam lo lek lek trep ani engwanga meiche ke korte kher kher chu lei ngai nge kani tu tan nge pat chu ka lei don thil dang chu a hre thiam ve thei lutuk ma se engwanga meiche ke korte kher kher lei trul nge kani ti lai ber zok chu ani a hria thiam lei thei lo tak ber lai chu keila chuan ka lo hril fi ma sa lo bok nen ka thiam lo tak po ni meiche ke korte ka lei tur chu ngai thiam thei ngang lo emoni a thil thik ve chun ka hriat chu ho ka ti lutuka ama zok chu dor zon khat loi ka lei sak nga lo ma pui nen bazara kan pani bok chuan kan tei chuak dun le ta nge a meiche mamo thil chi rang rang ho pat oil underpen min lei pui tur chuan ka som thu thei ta shame tuna chuan a chan eng kim ma hre to boka a phur sar sar to thung hle mai tuna hi chuan eng kim mai aru ka thil ti tum chumin hria thiam pui tak wangani nileng leng in bazar lama chuan min vei kual pui le to a aduang le lung oina tham kan han nga nu meu chuan ho chukan maba kan deuh to mai tlai lamani to boka wang chuan ma pui chun in thleng ka thla ho masaka ngai ani chutia kan han in thla hong ta chun in omna po kan la thleng lo hret kan thlen ma kong pui zau lai deuh sia chuan tleirol rual ho high school kal lai om rual vel hi engemaw zat chu lo om khomin an lo ri deuh hut huta alan dan chuan engemaw thuin bat fu lo dewa omani mele an football ken ka mu chuan an in khelna buaina omani ti a hriat ngal ruak ring lu tuka tong ri chu lo omin por fashion mai lo nial tu anom nga zat bok anin sual mai don nia ka hriat awang chuan va thel turin kalmai chukan tumpeka ma se ma pui chuan phal ta tlat lo engtin ma ti ngai lo engtiangin nge anom zel don mu chak omalom atitlat adu ang ngei chuan engma tilawin kan thlir dun tarenga anin sual chu ni ta ber mai chutian hanrik deuh hat lai tak chuan an zinga mi pakhat hoi kual vel chuan keini pani lo en reng tu te chumin ron mu fu ta hlo ring lu tu ka lo au chuak nga long long in chan be sei lu tuk mai in uma pui aron ti talu lu mai le chu vele midang ho po chu rang takin an ron hoi ngal thap bok chuti rual chi chuan ring lu tuk maya uma pui a thei bik lo ron ti hlar tu nom ngal zat bok chutia kitten ma pui melan mu tak sia chuan na le lam ho tan chuan buaina la chhun zom reng chu thil ti chi lo lu tuk mai ni ta an ngam lo chu om nai vai tlatani ti an hre to a buaina po chu rei ni man ta lo chuan a re zui ve chop chil ngal mai bok kim kimi po chu ka lo hril lok to angin a u thuam no ho thil trul sang sang le amamo zual pui omang ho chu hriat lo khung khom sak turin ka tia thu oi tak chuan a lo ti ve mai thil engemaw thleng thuta po lo in rin lok sa hi thanga ye engemaw min zot ve luam takna in ka hril du tari lem lo mai ani kha anu po hril lo turin ka ti ngal bokani keile ka duat mi po chuan thil poile fet deuh hret chi thil lengma kan ti ngai lem lo wang chuan kaleng chuak ho pe lo chuma pui te na chuan ruk te in kariak ta zeu zeu mai adika dik chuan nuam kan ti dun thin ani chutia khum khata han mut dun deuh vel thin ngei chu engemaw chang chuan a to phan thlen mai chu chak om ve viau thin ma se in veng ton turin kan chak tok engti kong ma in kanin nor lui don lo ti kanin hre chiang ton dun hle nun pui tak po pasal nei ni te chu lo nai ve ta hret zela Victor berla chulung tumbiak ang mai angoi tlat thung si thil engemaw soin han ti bor thin ma ila nun pui te lam thil soi om rik zau chuan angoi ngal mak zel thung thin no pang ti taw ang mai na thutum muk zel mole a soi hre ve ngang te po ni ange thian tha ber ang takin nun pui te na chuan ma pui nen po trum khat chukan kal chuak holam chukan teilut ve te miala tai gari po chulo omin tun trum zet chu ma ni om lo ang takin lo fel ve hle
he mei chia hi chu mak ka ti thina ni keima bik tak hi chu englai ma in min be changai ran lem lo afanu pasalatan hian min du ru dewa mati mai jok turani ngai tu na ho te te ka nei chang te po thina ti hian nun pui hi keima jok hian nei handi lila ti chuan han nei tareng bokila har sat na pakhat ma lovin chumi nuwa zan po kan ri ma ngei chuan arukin Victor nena han hlan le tamai jokila aol samphian mai long mo kavahan ngai tu ho mai thin tak thil om ang lo le lutuk mai tai gari po chuan mi hriat lo veng khat milar tlangwal zakunga anmak pa han ni mai tur chu hlimin alom mel vun thin khop mai zakunga berla hi tlangwal senior to tak mai ni rowa ma se senior han ti ro hi chu du paulo thung mi te chuan tlangwal upa anti mai thin chuero chu hre thiam thei te poni ma na le kumlama chuan K3P over turin kum khat chia bak to ani thla tu te tang to chung ko hlun le hausa tak mai tanga lo kalania apu hi tun sarkar laya hian cabinet minister hial ni phangat khani bok tin ani hi block president ni mek bokin bavan lama po engthil thilemo chuan ming hilam rik zin pol takani nge michal lang kan ti don nge ni anga tlangwal chal mu ol sam ti po ka thiam bik chia lo ani kop ve ni bermai tai garitan po mi pawarjin tlangwal na khat ngat politician thleng sang tok tak mai ni boxi anmak pa ahan ni mai tur cholom thinin rangka chaklang charta hiala ain ngai chu ni ta bermai chuba ka party khatom ho anlo ni kher boxi nen anpa din mun so nge na hun rem chang thatak ni in a setel bokani zaku ngala hin party chung in rel bol na le in kai hruai na lama po thu pol alo la ni zui le ngal nen atong le thil soi te hetlang thei phian mai boxi van ni thak tak mai election le huna sarkar nan siam le tlo te ni phot chuan anpa po chu minister ve mai be seiru dewani ber chuba ka an bial du na bera adin thei pharing tel bokani ama tlangwalu pa zaku nga takpo hian tun ma dewa tang to khan nun pui ama ai kum som paruk zeta no pangjok chulo ngai zong ru ve hle to thin bok hi lo ni nun pui nu tai garibula chuan a fanu chuma an nei tirani phot chuan engtika ma hre om takin om ngai lawang tiamin tun ai din mun sang jok an pa po chu om thei ngal tur thu te nen lam chuan alo tiam to hi ni oma chulowa an pa chu minister phak ngei nan thei to pa ma lo lak sak tur thu te nen lam chuan alo toktar man mo hlom vek to mai hi lo ni tu ma hriat pui hau lo chuan game lo khelin aruk tak takin tai garimong chu lo hiat hle to mai chu lo ni in an chung kuala chun hausa boxi an la thu em zui bok nen nun pui nu tai garitan takpo chuan amen lo pek thuai mai chu seki bu chuak nei ang vel ani tlat to heti lai hian MLA puis kelian ero chuan anu pui ngai dan le thlir dan ang ni lo le in person deuh chuan thlir na dang lo nei ve dai thung chuti rual chuan in chung khur thil le an fa te chungchang bi ka chuan ama ai thu nei tu le lal jok anu pui wang chuan engma ati tak theilo mai thin jok ani tun tum thil thlen dan bi ka tang phei hi chuan thai boy tariau in hriat na te po chu tun ma ai na sa chuan a nei lian chho tul ta zel boka aril ru te chuan mi pa kani kati hun hi lo la thleng do na ni atiril rau bok thin ani engkim mai chu lung oi thlak zong le a eng zong ngai tu sham chu tum ve viau thin bok ni khat chunun pui te in lama anin nei tur lom pui ni om tak hian kan leng lu ta apasal turata na tai garin du tak le lung oi tak maya thur chuanal kan thian pa aya thlan jok pa po chu lo om ve nge yelom a mel chu thalaka bak kalo la mungai bik lo khania atak nge ya hanin mu ta ka chuan a mel tela chu chang reng phian zui le ngal mel sorry lutuk ang chi khani en thuak po in zan tamria ka pai lo ti hriat hlia mai apasal tur mel ka han muzet mai chu nun pui kalai nat zualin ka khongai zual pha vekin ka hria nun pui chan tur ka han ngai tu pui thin
anadon lutuk hian ka hria ni a hmel shape le style zat chu tui omlo ve per pur bok em takani contract te naw deuh be sei ni om tak hmel pu in kan han in chibai ve tak lop lop kha chumi pa chuan kalom pui thu te po chu dot ma ni se ka soitel deuh luam bok karil ru chung ril tak chuan thian pa iwan khongai thlak tak em o tu na tang rei lo te a hian tun hunai hlim ve na te zong zong hilak bo sak vekini la om thuai mai don sia chumi huna chuan khongai in ke himin ron dem lul suang che o tai gari zok hiani dem tur dik tak chu lo mu thiam sham sham tumang che ti in karil ru chuan ka hril mol mol nun pui nen po chuan a fal deuin kanin mu ve thei ta hlau mai ama chukai shanghal vatin mi mu lo deuh le hriat thei lo na tur hmuna chuan ka thil tum le ruam man na te chu ka hril zar zara karot na han hriat chuan ani po chu phur ve ngal hle in ka hria apat chan chu hne so viau hian ka ring bok au u po chu lo om ve a ani ro thung hi chu kan lam tang ni in kan team zinga mi ve tho ani anaw chunga ka chet tum dan te karuam man dan te chu kan soi du na rin ai takin min thlop thakop mai atul ang angamin puya tum thu te po chu soi ve bok anin chunga cheng a chung te ngei mai na phat san ti hitai gari hian han thengat se chu eng tiang takin nge thin ri mang le ka mu chak reu lutuk ruam man na chuan lak chu ani zan tur ni chun lama chuan a thom hnoma mo tur le thil trul dang eng engama chu beka lo da lok sa thlapin chu anin bul lok a hnim buk om na hmun biru deuh le rem chang dewa au chuan khoen line a lo da lok fel diamang zan lama chuan chet sual pala hla om lutuk tlat bedsheet rin om deuh sui zomin nun pui po chu room tuk vera tang chuan a ron uai thla thung don bokani zan laya tlan bo na tur motor po lo om lok sa thlapin nun pui hruai chuan rang thei ang berin kan tlan chuak ngal bokang zan ria kan chung kuain kan kil thap lai chuan nun pui pasal nei tur chung chang vel te chu kan chung kua chuan kan soi ho mai maya ka chung te chuan victor a chun khongai tak zetani baka a khongai thlak velulai em tak bokani tlema kan han soi thui deuh china phei chuan remile numoi te pani po chu lung no chi ti taka an meng le phuai to ching mit tuero zonga farlo shame ka du em ma pui hi ka chuangin ka mangai zual thina ni eng thil mai po chu lo ni te reng se eng lai point ka thil ti reng mai chumin thlopin min phur pui em vek zel mai thina voi khat te ma hi min la soi sel sak ngai lo reng alaka tang hian ai ti chan na po kala dong chin ngai lo hrim bok ani ka tong hi kalom zia le van nei kein ti zia chu pui takani ka first la falo ni kher bok nen tu te ma hi ka thi kin ko chin ngai lova ka nei chuna hian kalom tok ve chiang em in nei vat toila o huis